ole ngai thatu te chibai le ve kule malai hian sabrama khopa khada chuan nu pakhat phunchiar le an che em mai dem gram buli hi a uma thil engpo ti se lung oi lo na le lom lo na tur te chu a mu thein akal na lama phianga chuan a ang le buan mai thin ani dem gram buli chuan fapa aneya a fapa ero chu ama anglo tak mai chuan mi panau pang fel le thoi tak mai lim thei tak mai hi ani ve thunga anu chuan athil ti pianga chuan lo choi chelin an khum bor thin ma che ani ero chuan anu chu engtin ma achang let ve ngai mi alawa anu in ti tura silang chuan thoi takin atimai thin ani amai ro chu chutiang khopa fapa fel chu nei ma che dem gram buli chu mi an chele enga ma lung oina mungai lawa ani wang chuan a fapa po chu englai mai po chuan soisel na tur a shereng thawa nikhat pu a chuana changa ina lo ho vele chuan a fapa chu awin thingpui tui tak mai min lo chiam ru a han ti a fapa chuan rei lo te a chuan anu chu thingpui chu aron pe ngal wata dem gram buli chuan thingpui chu alo lak ruwa chuan lo sui che le ngalin awa han sa em ve mole min ti kan vak chu itumani em lo mo alo ti le muara afapa mi pano pang fel tak mai freo a chuan anu thingpui ken la chu lak le sak le ngalin kawati da yangi o kanu ti in dam da pin anu ne na chuan asoya ti chuan chau kalama chuan thingpui chu keng le in awati dai ta a rei lo te a chuan ron le in anu ne na chuan a han pele a ma che chuta po chuan anu chu lo lung oi chuang lovin awa han dai em ve mole awor le lu tu kalom ti in alo la soi se le cha la chutiang chu ami zia ani wang chuan abula om chu a shi om mel hlia mai ani freo a chu mi panau pang mai la ni ma che in chunga chuan achangkai em maya anu ai po chuan in chung chet vela chuan a fel zo ke mo ti thei tur khop hial hi ani rewa ma che chu ti chung po chuan anu chuan soisel na tur chu ala she em reng thau mai ni chum khat po freo an thleng te alo silfai mek lai chuan anu chuan freo chu aron au vin le twara freo nalu tukin bel te khanot mi a chuang che o ma che inot na lo lu tu ka ni ero chuan a fai si lawang kawa haning takem thileng kim shil ingai reng mai a tile muara anu chuan chutiang chuan englai pon vinin phun khum reng thin ma che freo a ero chu mi panau pang fel le lim thei tak mai ani wang chuan thileng kim maya chuan limna tur a mu thei zel mai thunga chuwang chuan anu in a hau shep lai te po chuan shi om han ti ve deu thin ma che rei lo te a chuan a hlim le mai thin ani dem gram bole chuan khovel thil engkim maya chuan lung oi na tur mungai reng lo ma che thil pakhat ngai nat le nu em mai hi ani ve a chu anina changa hlalo te a om apple thingkung lian em mai chu ani a apple chu alo parvul hun tur te alo ra hun tur te chu anga khlel thin hle ni chu apple thingkung chu thingkung na ran ani lawa chu wang chuan mishing chong te chu asia the mai ba ka ama po chu alo chong ve thei boka dem gram buli abula alo kal chang te po chuan ama jok chuan lo be ma sa in chebai te alo buk thuai thin ani chu apple thingkung na ran ani lawa wang chuan akunga changa apar tla te chu silver poisa a anlo chang thina chumi wang chuan dem gram buli chu loma lim em turani lain
amai ro chu chuta po chuan alalung oi chuang lawa silver poisa aya chuan rang kachak poisa thir apple thingkung chuan lo pe chuak jok se ti chu ama chuan aduni ni kha chu dem gram bole chu apple thingkung bula chuan kal de in apple thingkung nen chuan anin be mol mola dem gram bole chuan apple thingkung hena chuan silver poisa nelawin rang kachak poisa te pe jok to turin ahan shila ma che apple thingkung chuan chu ati thei abe se lo thu lo so in ani chuan silver poisa chu ama tang chuan apek chua thei tur thu te alo shilani chuan dem gram bole chu atilom lo hle maya ipari silver poisa ati chuak thei ni chuan ira ve thung chuan rang kachak poisa thir ape chuak thei nge yang ma che ra I chwa ma in marlam thli lo thokin ipar chung te chu ra man lawin a chembo vek zel mai bok si engtin nge mu ka ti don le ti in a han ang le muara chutia alola sei mek la chuan marlam thli chu aron thok le tangala dem gram bole chu alo thin rim le ema dem gram bole chu mi phunchiar le an che tak mai enga ma lung oina mungai reng lawa ani wang chuan marlam thli bo chuan alo ho ve in ama ti thin rim bel cha dan tur chu alo jong ve char thina tun chu ma po hian dem gram bole chu ti thin rim tu min chulai hmuna chuan aron thok le hi alo ni a dem gram bole ne na chuan chibaile dem gram bol voin lamte ilo ang le na sa to em chuan I thin ti rim riau tu te ilo tong em min han shil te I thin ti rim bel cha dan tur kong ke man kalam ngai tua ve le ngalang ti in aron chong el khum vela dem gram bole chuan thin rim em mai hian nang hi chu kho vela ka mel malian ber mai chu ilo ninge ni hi engtin nge apple thingkunga aparti hi ara ma in ilo chem tlak vek zel ngam zo kaning to tak je che ni alo tile muara marlam thli po chu mi chi mom le mi ti buai nuam ti em mai hi alo ni ve reng boka dem gram boli thin rima a han ang muar mai te chu mo no ma alo ti in a thin rim na han siam bel cha chu anuam ti jung tak mai ani ve reng bokani hemi jumpo hian an pani chuan reife an hanin niala an hanin chai kwal vel nuwa chuan marlam thli chuan dem gram bole chu awum ta a dem gram bole chuan thli chu hanin haupuin han an khum chiam thin ma che ani na taka chuan ani han ngam chi zia jang ani chi lawa chutia awum ta ka chuan lau lopa tlan chia in a in chunga chuan a tlan lut tarok mai ni nidanga po alo ti fo thin angin thlipui chuan apple thingkunga aparte chu chem thla in alen bo ta a chu dem gram bole chuan apin dan tuk vera tang chuan lo thlirin thin rimin alo in cheru na sa hle maya marlam thli in alen bo bang klem te silver poisa thir pali te chau chu achang ve ta shamani chu an khol bo ma chuan da chat adu wangin a fapa freo chu a hanaule tuara freo local te ibom kha lo kengla silver poisa hi da chat kaduni ati a re lo te a chuan freo chu man mo em na aron tlana anu chu ama siam nge mai thingmanga aker khol bo moi tak mai chu aron peta a anu chuan chu abom siam moi tak mai chu lo fak sak ve mai se freo chu anuam ati don ve nen ma che chu dem gram bolin ati thindan ani si lawa freo bom ker moi tak mai chu alo en wang nuwa chuan he bom hi chu ate lu tu kani a ya lian jok te isiam thiam lovim ni alo tile ta a
Freyo chuan anu nena chuan kanu aman ruwa tur thing te hi neibel thei ni ilang chuan hei aya lian zok le tha zok te po in ka chiam sak thei don che chin chuan mo kanu ka thil chiam sa te hi bazara zorve ka chak tak zetani rem iti ni chuan ka thil chiam sa ho te hi bazara ka wazwar ve donem ni ang ti in anu chu a han rona chutia a han soi vele chuan anu chu alo meng nur na sale maya engtina ni heng ithil chiam holam tak tak mai te hi bazara zorte itum velamo engatan ma an lo ngai lawang chuba ka heng ithil chiam ho tak tak mai te hi kan chung ko tan enge tangkai na alo tile ta jek maya Freyo chuan anu nena chuan kanu bazara ka wazwar ve ni chuan poisan tle mazong te kalau hlo chuak ve thei do na chin chuan moi enga tinge kanu thileng ki ma hian ilung oi thei riang riang lo mai le lim taka hi nuam jok da ya chin lom na nun ne hi tum ve ti in a han soita a dem gram bole chuan rum taka lo en chungin engtin nge chu tiang te chu ka hne na i soi thei jok min zil vel ve lo lom na nun ne chu hi enge tangkai na kamamo reng reng hle ni em alo tile ta a chutia a soi zo vele chuan lung oi lawa tumbur chung chuan Freyo chu a hoisan maka Freyo bo chu lungai le seom ti tak chung chuan anu bula chang chuan ama pin dan lama alet le ta ni Freyo chu bipano pang special tak mai hi ani rewa anu chuan engkol mumal lem lo ma che ama tu ka chuan a fel em renga thing manga thil ker moi te chu tu man an zir tir lawa ama chuan a thiam ve top maya anu chuan han phur pui ve in han thlop ve deuh ni chilang chuan mi pano pang danglam le mi te sha tlo tak mai tur ani la in anu chuan chutiang kong jong chuan a in kol ngai tlat box si lawani dem gram bolin a thil nga lelle angai tuana lua khajeng thin tu thil pakhat a oma a apple thingkunga apple parte chu marlam thli in len thlalawa ara a lo chan hun tur chu a ngak lel em maya apple chu alo ra huna chuan rang ka chak poisa thira a chan thei a ring tlat mai ni nikha chu dem gram bole chuan lekha bo chi chang chang a chiar nuwa chuan apple thingkung chu ven him thei dan tur kong angai tua chuak ta a phur awang chuan chu thil chu han ti ngal wat chu adua ti chuan ain siam sok soka bazar lama chuan aman ruwa tur te chu le turin kalchua atumani akal chuak tur chu a fapa Freyo chuan lo muin arun kala kanu khoilama nge kaldon bazara i kaldon ani chuan khongain kaman ruwa tur thing min lo hon sak ve thengem thil dang engemo moi tak mai siam chwale tur ka siani alo ti a dem gram bule chuan Freyo nena chuan Freyo nang hi mi them thiam ini tak tak ani te chuan enga tinge kan apple thingkung thli in a chem chia lo na turin a ve na tur thil thatak mai te i siam chwa lo ni chuan engma choi ngai tu lo engma kalo hon lawang che kalo ho huna ka in turin thingpui tui tak mai min lo lum sakang che tia soin Freyo chu akal san tangal ta ya Freyo chuan shil hai takin anu kalyam tur chu alo clear reng ringota anu nena chuan engma angen zui ngam to lawani dem gram bole chu mi phunchiar le an che ti taka chuan chutia akal chwa pa te po chuan athil mu biang mai chu an khumbor bor maya enga ma chuan lung oina tur le lom na tur a mungai reng lawani bazar lama anu akal chwa lan chuan Freyo chu anu apple thingkung bula chuan awakala apple thingkung chuan Freyo chu alo ngai na ema alo murwa chuan chibai te lo bukin alo be ngala
inu khan nge ti do na Freyo ti in Freyo chu alo zota Freyo chuan kashmi khawlo mai zot mai ilamin shile chuangin ka jing lavani chuan apple thingkung kanu hian a hau vak vak thin si chia kalo khongai thin lutuk che ni shi omte ti ve thinem ti in alo zot let ve a apple thingkung chuan ka thalum min ngai twa chu nangma zok hi ka khongai che ni inu hi a phunchiarin a thin rim reng mai si a nangma tan zok hian a shi om thin ngoting ka ringa chin nang hi chu inu anglo tak mai in ingil nein ihlim theya chuwang chuan ikyang om hi anuam ka ti ni nangma ang hian inu bu hi tuna hian han fel ve deuh che ka ti tak zeta ni ti in alo changa tlai lama lo ni chuan dem gram buli po chu ina chuan aron let ve le ta a net lian em mai hi aron hona in chunga ron lu rwa chuan Freyo khonge om kalo ho to nia ka thingpui tur chu min ron pe ngal wa ru atile ngal tuara anu o chian vele chuan Freyo chu man mo bakle nga lo tlanin anu chu thingpui chu aron peta a dem gram bole chuan thingpui chu alo lak rwa chuan soi se le ngalin asalutuk ni chan nuaya thui ta ka rong kal nuwa engtin nge thingpui sa tak mai te min lo la pek le the jo thilwo tui tak mai intur min lo ngai twa sak jo ru ti in thingpui chu alo pelet le ta a ti chuan Freyo chu chawkalama chuan rang takatlan le ngalin anu tan chuan intur dawo chu aron peleta ni anu intur te ahan pek zo nuwa chuan Freyo chuan anu chuan thil siam na tur man ruwa te chu alo hon sak vem ti riatum chuan athil hon sa te chu ahan ena ma che chu ta chuan athil siam na tur man ruwa omang reng chu alo ve lawa anu chuan Freyo ne na chuan Freyo ka thil hon te kha lo khoi reng chu marlam thli swal tak mai in ka apple thingkung te aron chem thei to lo na turin a khuna tur ka siam do na ni ti in a soita a anu thu soi han sia chuan Freyo chu alo mang ang ril ru ta hle maya anu chu tianga ti lo tur chuan a ril ru chu min nge ya atuma anu ne na chuan kanu khongai in chu tiang chuan ti lo sham ru apple thingkung chu i khuni chuan ata na shom lu tuk do na chin ti in alo nge na dem gram bule chuan iwa han mol tak atewlo mai engtin po chui mala katumang chuan kati tho do na ni ti in alo changa anu thu du zia le alulul zia te asha chian em awang chuan Freyo po chuan arilu chu amin thei don lawani ti sia in abeidon san vele ta ni chumizana chuan dem gram bule chuan bazara changa ahon manruwa te chu la chuakin apple thingkung khuna turatan chuan ahan siam ta a atuk zinga chuan apple thingkung bula chuan avakala ti chuan athil chiam cha chuan apple thingkung chu akhu ta hlup mai ani apple thingkung chuan dem gram bule ne na chuan engthil nge moi ti le ti in alo zota dem gram bule chuan nangman ikunga iparte takmial po iveng him thei si lawa chu wangin ke man kati sakta mai che ni hi tuna chuan marlam thli po lo thok le ni se engti kong mai in ikunga iparte hi alen thle thei to ngai lawang ti in alo changa chu thu chu asoi zo man chau tia chuan chulai muna chuan marlam thli chu lo thleng zui vele ngalin dem gram bule ne na chuan dem gram bul tuna khan ka mingi lamem ni mingkau ti na ni em chuan tun maya thil ilo soi me kha karon she mana he ithil chiam hian ke hi mindang thein iringamo ti in aron zota dem gram bule chuan hemi siam na ta na ka man ro man te hi
a khâu that em awangin eng ti kong ma in nang hian I chem che thei ho lawang ti in mani in ring tok takin alo changa marlam thli chuan dem gram buli hna chuan ole ani chuan eng tiang taka chak nge ka ni ti ka han en tir don chem ni ang ithil chiam te chu kalaka hian engang chiang I an ni ti po tuna ishedon ani tia soin chu thli chak em mai chuan dem gram bulin zan khuwa maya alo chiam le alo boi pui ha em mai net chu na khurau len ang maya ol chamin alen bo ta dai maya dem gram buli chuan thinjim le shil hai em chungin alo clear liam ringot mai ani chuta tang phe chuan dem gram buli chu ahma jong ai po in alo nelom lovin alo phunchiar le zwal tua ama chawa aum lai te po chuan a ang bul reng thawa anun chu alunga in angui em mai boka chu a fapa fel le fing tak mai freo chuan lo che thiamin anu chu nemve a hantuma kanu icha enga tinge iwan lungai mel em ve hetia lungaya indom kunreng hian omzia anei mi alawania lim taka om hantum ve zuk ti a hanti a dem gram bule chuan engtin nge ka hlim theite lulang ni marlam thli chuan le chim om lutuk mai hian kanuna thilengkim mai minlak sakzel mai chu ni hi apple thingkunga aparte minlen thlak sak zo vek nuwa tuna ahungna tura ka chiampu ol samte in ani chuan min ti chha sakle ta boxi machi ka thumai mai don lawani tuna hian khovel mun sanga ka kalanga thli ina minlen bo sak tak zong silver poisa thir te kha ka zong khom le vek don ani ti in freo ne na chuan alo soya freo chuan machi kanu khoyangi kalanga ti in alo zota dem gram buli chuan ka shebik mai lo machi helai muna hian thu in ka silver poisa te thli ina minlen bo saklai hi kalau thlir mai thei to bik lawani ti in alo changa freo chuan anu thudu zia le alulu zia chu shechiang hle ma che a thei to pin arilu chu minsak atuma ma che nidang ang thowin omzia a umle da chuang lawa dem gram bule chuan a fapa freo ne na chuan tuna chuan kakal chuak to don ani in hi ka umlo chungin thatakin lo en ko lang che apple te hi an parle don huna chau kalau kir le to ang tia soin abek chu ala a anin tang chuan akal chuak zui ta ngalani chumita ya chuan freo chu ama chau chuan anin chunga chuan aum ve ta raka englai pu a zui sel tur zong reng mai le phun pe em mai anu om tak lo wang chuan anin chung te chu je ta ruai mai in asiani chumituk jinga chuan freo chu puna kal chuakin anu apple thingkung bula chuan avakala apple thingkung chuan amela lo mu vele chuan enga tinge iwan lungai mel em ve thil diklo a omem ni ti in alo zota freo chuan anhena chuan I englawania thingmanga thil kermoi siam le tur dang tam tak mai kalaneya ka siam chak em te po chu manruwa ka nei lawa wangin ka siam thei to ri lawani bazana chuan thingle tura umani ti chu ka shia a ma che kanu in silver poisa zong te akal chwa dona aken vek si wangin poisa engma ka nei chi lawa ram noi la chu a hla em mai box chi chu wang chuan thing chu nei the dan tur kong ka shelawani ti in lungai takin alo changa apple thingkung chuan freo chu alo khongai hle maya athil chiam na tur man ruwa te chu anei theina turatan chuan azar theng khate chu lausa thlamai turin ashila masi freo chu no pangil nei le rilu thiang hlim tak mai mani masia lo em mai ani wang chuan nilove chutia ka ti ni te chuan
ka tinat pha don che chin ti in alo changa apple thingkung chuan nilave chu tiang ani hleinem kazar pahnih hi isa thlani chuan isa thlak na la ya chuan adang athar thajok le risel thajok alo chor chuak le mai do na lom chuwang chuan kazar pahnih hi sa thlala hun engemaw chen chu ithil siam na tur man ruwa chu inei thei do na lom ti in alo hril le a Rayo chuan lim mai hian tak mu iti tak em ni ti in alo zot ngal vata apple thingkung chuan o ni e ka ti tak alom ka chunga ingil ne thin awangin keipo in itana thil tha ti sakve che hi ka chaklu tu ka chin chuwang chuan in thlashung lovin ka zar pahnih te hi san thlala iman ruwa turatan chuan siam role alo tile ta a Freyo chuan apple thingkung hna chuan lom thu a soi nu in azar lian thatak mai pahnih chu azar thlata a ti chuan chu thingmang chuan thil chi chang chu a han siam le tan ta a tuna chuan englai puan lo aw buai reng thin tu lo tir ve sek thin tu anu om to lo wang chuan an na thote po chu a chot ve to hle a ni re lo te a chuan thil chi sang moi tak mai te chu a chiam chuak da treu mai ni a thil chiam chua cha engemaw zan mai a han tlar ve dur mai chu Freyo chuan mu nomati in ama nge chuan a hlimpui hle maya ma che chung thil te chu engtin nge ati ralang ti chu angai thua buai le ta dewa hun engemaw chen ti dan tur angai thua wang nuwa chuan bazar lama chuan bashal ve chu atum ta a chu ama jang dai tua alo ti cha em thin ni in anu in atui pui ve ngai miau lo wang le a choi sel sak reng thina wang chuan chu tiang ti thei din huna chuan ading thin si lawani ti chuan Freyo chuan athil chiam chua cha moi tak mai te chu ipte a chuan da in ak chuak ve ta a mazana thlen chuan dornei tu pakhat hna chuan athil chiam sa te chu lo zor sak turin angen ta a chupa chuan Freyo hna chuan alo shal sak tur thu alo shila Freyo chu mi pano pang fel le fing em mai taimatak ani wang chuan ani po chuan lo chan pui ve chu alo du hle ni Freyo thil chiam te chu an moi dang lam hlom awang chuan mi te mi chu ala in re lo te a chuan dornei tu chuan a shal zo tamaya Freyo chumi nuwa dora awaka le chuan dornei tu chuan Freyo hna chuan athil chiam te chu mi ten an du ja te lo shilin awaya a shal zo sak vek to thu chu lim takin alo shil ngala Freyo hna chuan a shal naman poisa te chu alo pe ngal boka Freyo chuan lum taka lo la in tak mu mi te chuan ka thil chiam chu moi an lo ti ve tak em ni ti in lim takin alo zota dornei tu chuan o te reng mai ka shal zo vek nuwa po mi engemaw za chu kala nei le nei lo min zo tin an lo lakal hial zo ka chin adang tam tak lo siam bel le vat la ti chuan keiman kalo zor sak ve le zel don che nia ti in alo shila chu thu chu a han sha le zel tak nuwa phe chuan Freyo chu a hlimin a phur tak zet to a thing manga thil moi tak mai te a siam bel le zel ani chuan poisa tam jok te a thok chuak ve thei tonga chu tiang ni chuan anu po a hlim ve zot tonga lim taka anu fa chuan an nun an man ve thei tu a be sei hle ni ti chuan Freyo chuan chumi tu ka la po chuan thingmang chuan thil moi tak mai te chu a chiam chhun zom le ta chara na a thulai te po chuan a hlim em maya a na tho chu aning phal reng lawani chu mai po chu ala ni lawa anu a kal bohlan chuan Freyo chu ni tinin apple thingkung pula chuan akal zia thina angil nei awang le a fel awang chuan
marlam thli po chuan freewan a inkol chung chuan apple thingkung te chu engma chu a ti chhia sak du reng reng lo bawk ani chuti lai chuan freewan nu dem gram bule ero thung chu ajin na lama zel po chuan lung oi lo na le phun na tur chu ala mu em renga zana lo ni chuan amutna khuma chuan hanmut pa chuan he khum hi kawa hanning tu takem o aru ro pui mai chi a kanina kema khuma nge muthei to kawan chak takem o naktuk chu in lampana ho tum ve to ila acha ang kal chuak re to viau mai ila silver poisa tela chu engma mu kanei bok si lo ka fapa mol em mai khan kanin le apple thingkung te chu alo engkol thave emang chu mo ti in angai tua neu newa chumi nuwa chuan akhuma chuan phun nuwa chung chuan amu hil zui ve ta ni ole tunjuma dan chuan khati chin kha nipho che tuna ka chiar ta kha dem grambul part 1 ani a apart 2 remchang ma sabera lauda levat kalau tum don ani a